tun rum chu kor mangong vi thuidan en tir cheu katuma tiang hian alai taka ka thlepa angong zau zawng hi in chili in katia athuk zawng hi in chisari in tiang hian ka rin thla a chuan tlemin ka thai kwal dewa ko angil to pai chuan tlema kwal deuh hi anal zawka ka hriat wangin tiang hian ka rin ani ka rin kwal na khan tiang hian ka kata ni le chan ve in angong ma thla tur kha tiang hian ni le chan ve in katia angmangong thla kha sari anya a sei lampang tur hi chu tlemin ka lo wang dewa in cheese kwa velin ka la a chan chu la huang lo chuan a tlin lo palte a hlo awangin ka lo huang do ni tlemin tiang hian ka thlepa chuan tuna ka thai na lai hi ka thui na lai zon tur ania tiang hian ka thai ani tiang hian ka da thua ka thle mil khan tiang hian ka rin thla tiang hian da in ka thlale a tiang hian akil zum lai ve kha da thua in pinin alai taka ka chila chuan ka thuya akil zum lai taka thui na thleng lo do in ka kata tiang hian alai taka ka da pinin ka chhun beta tiang hian ka da chuan a khat tokin pinin ka chil beta tiang hian ka thuya tiang hian a dik lampanga ka thui na sir tia khan ka thui le a ti hian ka thui zawa kor ngong vi that na te soi nga lila lan ria na te lan san deu na te ring toy te tan ha ka tha ngong ate lang toy ve dewa